lam pan turin ti hian aw an kal ta a aw hei e khai khai khai. Pui tawh lo mai. Um mumang ang hi an khulh chhin dawn a ni hei e tak tha ngai ngai khawp mai ma rawn hruai a hnungah pu zara um e nuam em aw chawhmeh in va phur haw nasa ve um e khai khai. Lo lam panin kan kal mek a, a then chuan thla muang lutuk lo a niang an chuan danah hian. Vawinia hian a kut hnathawk a ei zawng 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 te bye bye u. Keini feh kan kal lai te hian Madam Madam Remi te nufa chu tian fen haw der tawh mai a ni. Mami inzing kal ami? E umm hei hi South Phaileng Middle Sikul Government. Middle school compound a ni a, thilai lang lo laiah khianin school kha a awm a, chuan hei helai kawt chhuah hianin hmawng te leh pi leh pu te thlan lung hei helai hi lo awm a, helai vel hi a nuam ang reng khawp mai a, ih uaime ten sangfai hnatlang an nei dawn a tunah chuan. Mitin mai te hi lo zawh ah an a mitin mai te hi lo zawh boruak avang hianin an la buai tlang viau mai a tichuan August thla tawp lamah hianin yma ten thlanmual leh khawtlang khawlai vel samfai te. Khatiang ang hnatlang kha an nei dawn a ni. So Phaileng khua te hianin faina hi an ngai pawimawh em em mai a, khawchhung mahni in leh vel te a tifai tur hianin information an pe deuh reng mai a ni group lamah te hei chutiang chuan in khawtlang hianin faina kawngah hian tan an la a khual zin te pawh hianin khawfai tiin an sawi fo thin a nuam an ti ve em em thin a ni tichuan hei helam hi thlanmual kawng a ni ta a helam pang hi chuan tunah hian pangzawl kawng lampang panna a ni ta a ni helai hi zo kawnga kal hian hetlai hian kal zel hian pangzawl a pawh ta a tun hma chuan helai hi an chak lakna ber kha a ni a chak khai ration te tiang khan an phur thin a insakna bungrua rangva engkim mai khat atang hian chhip vekin pangzawl tan in phur thla thin a so phaileng leh pangzawl inkar hi km 12 vel a ni. Tunah hian Puedila Lengmawia te chhungkua aw lo lam pan turin ti hian aw an kal ta a aw hei e khai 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 kawng a nal si a umm chaw chawrawi channel neitu Puedia umm a nupui fanau te nen. Lo zawh boruak ah te hian eh kan zo tlai bik anga tih hlauhin vawiin lamah te pawh theihtawp an chhuah leh dawn a ni. Umm hetiang hi kan feh kawng tun dinhmun mek a ni a, hei kawng chhia zip road kha a nia fur ah hi chuan tiang hianin tui a tling a. Motor te an tlan a, two wheeler te an han rah hi chuanin ti hian a kawi per pur mai a. Feh kal haw lam te hianin ti hian a khawi lai hi nge kan han zawh ang kan tia umm kawng chhe lo lai zawh reng reng hian a sir theih ang berah hianin ti hian kan han hel tlang ta thin kha a ni a hetiang vel hi fur lai chuanin kan feh kawng dinhmun kha a ni tlat thin mai a tualte vanglai hun kha chu ni ta se lang feh kal lam hianin pheikhawk berin chirhdiak te hi han dai mai la haw lamah chuan vut kan pal hawl tawh mai tur kha ania khatiang kha a ni si lo hetlai hian umm changel te an han lum a tichuan umm tiang khanin bawn em em mai a ni hei te hian hetiang ah hianin two wheeler te an la inphur zak zak thin mai a ekhai lirthei hi an khalh thiam hlawm riau mai. Kei chu ka ngam ve miah lo. Awle tichuanin vawiin hi August ni 13 ah kum sanghnih 26 ni nga ni a ni a tichuan hei kan ri ten pu Tlangmawia ten an lo an zo dawn a tichuan hei kan thlam ah hian an rawn hruai awp dawn a a nuam dawn hle mai a naupang ten hruai a tichuan hei hi ki len a ni a heti hian thang an kam thin a bible pawhin ah sava lena awh an nih thu te ka awh nana len an lo phah lakah hian ka awhna turin sam ziak tu pawh khan khami laka venghim tur te pawh khan eh a rawn sawi a khatiang ang kha hei hi a ni aw tihian vaki ho hianin. Thlai te an ei chhe thin a vaimim te heta tang hianin eng emaw chen chu an veng thin a ni umm chuan khu khu kan thlam a ni ta a an lo awm thap tawh mai a amaherawh chu naupang ho hi han tih lan chiam chi hi ni thin lo a channel lamah hian youtube lam hian strict lutuk a tiang vel chu a ni e. Tichuan hei thlam chhungah an lo awm ta thap mai a. Hei helaiah hian lo zo tur te an lo awm a ni. Tichuan khi Pu Mawia sa chawk miah miah mai. An en chhin. E eng sang e ho tu pa. E kha. Awa tui don rem rem ve. Ke jing zat mo. Ke ji ru. Ke ji ru pa. E kha. Awa han pui mi mi ve le. Um. Che hle tura ngai hlawm ang. Um. Che hle mai dawn ani. Oh. A bawk nen kan lam anga. A bawk nen a. Ka. Enge hei vawiin in lo in zo tur naupang te in hruai a phur viau mai mi. Phur e a. Phur tlang a ni e. Hei hi. Khi lampang atanga rawn chhuk thla in in a awm kha mi. Aw e Siannu i rawn tel ve ani maw? Aw aw e a nih chu umm mahna lo thlawhna hlo har pawt a maw intih saw thing Pawt phawng nawlh nawlh kha a ni maw? Umm e hei thingpui te an tlangval te an han thi a tichuan umm vawiin chu hei bei miah miah mai dawn a ni. Thawi atanga thawi lo thlengin. Ni e kan kim viau mai. Umm Pathlawi te nuthlawi te kat nuk mai a ni naupang hei hi rami a ni a chuan bye bye tur te a nei ang thung il ve deuh la ih tha deuh in lo bye bye rawh chuan. Aw bai bai cheu a ni hei hi Roruati tunge bai bai ve dawn tlang danga ro tlang a eh pangzawl lama ka rawng bawl ka team te ho ah pangzawla team te Holy Spirit for all team te aw chuan a dang Ai, mo usil te kha. Bye bye. Oh, ole. Ole hei tunah hian chaw ei dawn a. Hei thui deuhin an han tia. Tah hianin aw arsa te an han bun ang a. Khi lamah khian an rawn bun tawh an rawn bun thla zel ang a tiang khan ei teuh tur a ngai ang chuan hei Julie te thian dun pawh an in ring tawh khawp mai a Julie ei tam tum e tum e a ani bye bye tur te in nei em han bye bye lawk teh u hmun danga in school kalpui te ah in lampang te pawh hei han bye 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 lawk teh bye bye lawk tunge aniang tunge aniang Rinzual Haulawnga i school kalpui thin te maw ne bye bye u le. Chuli chu in lampang han bye bye ve lawk teh ei nge bye bye ta e tawpa tawpa chuan hei vawiin chu naupang te nen an han tia le a inpeih tawh khawp mai naupang hi chiang deuh a han tih lan pawh duh viau thin mai la youtube lam hian in an humhalh riau mai si lai hi buai thlak thin a an bei dawn a ni awm a hei keini hi kan la zo ve der si lo va. Marawh chu ri te lo zawh sa ti hian ei ve dawn tlat mai ni. Ka duh a mawm lo. Ei miah miah mai le. Tunge bar lian. Awle tihianin kan lo atangin ka chhuak chho va hei helaiah hian kawngpui kha a awm a puedi ten an scooty tah hian an lo la dah a an la haw lo ni awm tak a ni. Hei te kan peng chho la an lo hi an hmuh ve hrim hrim kha tha in ka hria a an buh pawh hei a tha khawp mai a an buh kung chuan an mahni hian la bung turah ka ngai a. Nè So Tunah sawnin an pan phei chin dawn a ni. Eh la haw dawn ang e. Umm hei thlai a va tha ve buh nen khat hle mai si a. Turu khawp mai a. Aw thar hnem dawn riau mai. Umm eh nu chhung hi te in haw tawh dawn mi. Helai hei umm heta tang hianin kan han thli thlai vel anga saw tite sawn an pahnih hian lungrual takin In hau lovin aw ti hian an thawk dun rel rel zel a ni umm chuan tunah hianin dar thum leh minute 42 a nia hei helaiah hianin feh hi an haw hma thei riau hlawm mai a khaw dang hi eng nge in an ka hre lo a. An sawi ve ta ula dar engzah vel te ngin haw ve thin. Heng laiah hi chuanin tuk chhuak hian ti hma a a tam zawk hian chuan haw pawh haw pawh an haw hma a ni. A nia an ni erawh hi chu hei ti hian leiah hian an lut mai dawn em ni aw tih tur khawp hianin an che thin a. Tlai takah mi hnu vaiah tiang hian umm an rawn haw thin a ni. Aw umm nia an khawm loh zan a nia zia lawm tawh rawh umm. Chuan an thlam te hi kan han lut chhin ang a tui te pawh han in dawn ta ila thingpui chhuan lai in nei em u tan umm a awm maw umm a in dawn chhin ang umm tha hle mai a hei helai te hi tihian maipawl a lo awm a bawkbawn rah maipawl umm maipawl te hi a hrisel em em mai a ni maipawl hi sam tawk te hrisel takin tihian. Lo rah a tiang khan hang so ti tui tu te an ni a sap pangpar hei an lo nei tha khawp mai a bawk a na sap pangpar kan ti mai a heng lai chuan tiang hi kan uar viau mai a thlam bul hnai velah tiang hian an dah thin a nu ho te hian. Umm an hah deuh phei chuanin tiang khanin hah te an ti dam em em thin mai a heng pangpar mawi tak tak mai te hi umm hmuhnawm viau zel mai a ni hei vai pangpar a ni ta se lang hetiang khawp hian kan uar ang em aw ka ti a. Aw kha kha ngaihtuahna ti kal thui deuh tu kha a ni ve leh tlat bawk a umm mawi hle mai mawi hle mai tlai ni tlak tunah hian aw ni hi a liam vel chiah chiah a tiang hian kan han hawi vel a saw lai saw saw phaileng khua kha a ni ta a umm. Saw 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 phaileng khua kha a ni ta a ni. Tiang sawn a chhakah hian kulh tlang a awm ta a, atang hian kan zoom chhin a, hei kan lo neihna hi chutiang a nih chuan a hla lem lo hle tihna kha a ni ta a ni. Chuan saw tilai saw kan han zoom leng a, umm hnahthial a lo lang det det mai, hnahthial electric veng umm saw. Tikhan a lo lang ta a ah ka camera pawh bawk sia ka ka kut a khur nen hah deuh nen ih a fiah hlei thei lo mai lo hrethiam lo aw umm le puiadi te thlam e hetlai hi hma zil. Khel sa an lo dah a hei umm maw umm ei hmiah hmiah a rawn tia an ei chhin ang tichuan hei thlam chhung a ni ta a ni ekhai nuam hle mai a thlam chhung te pawh helaia hi mim ban te an lo vai bawkbawn te nen tlaiah hian an lo dah a. Chuan an han hawn anga ti hian umm chhum anga tui la em em dawn a ni. Chuan ah khi a tapah te pawh khian an rep a nih khi. Tunah hianin umm thingpui in kan tum chhin ang hetah hian ho an dah a. Puidia thingpui kan in dawn a ni eu tlai het het hei het hei a fethlit na pawh a awm lo ka e heta hi a awm a pawi tawh lo mai umm awm ang ang hi an khulh chhin dawn a ni hei e tak tha ngai ngai khawp mai. Hmm. Ek hai. Tui khep khep ve. Hmm. Hmm. Tok mai teh se a. Chuan hmm nai ngaw rawh. A fe tlem a kai a an tleuh thuak a. Tih chi loh tlat. Umm chuan thlam pawh nei nuam viau mai a hetah hian chhuar pawh zau tha takin a siam a umm hei sazu te pawh an che tawh ni awm tak a nih hi. Khawlai vel khaw hnu hma awm tlat mai. Hei a thlang lawk hi kawng kha a ni ta mai a. Tunah pawhin lirthei a rawn tlan haw. Thawm kha hriat tur a awm reng mai. Chuan namthlak ah te pawh hian han dak chhuak ta ila e khai a va han mawi vet atang hian umm click ta zeuh zeuh ila tikhan click ta zeuh zeuh ila aw khi lai khi pangzawl kha a ni ta a pangzawl helai vel hi aw rawh khawngbawk helai khi khawngbawk. Tower a lang a nih hi umm hei hi khawngbawk tlang kha a ni ta a. Sazu a e hi umm hei pawh Eddie-a'n a hlauthawng a nih hi sazu helai vaimi mah hian a rawn lawn a ngampa riau mai a tia ei loh mai pawh kha hei a hlauhawm viau a ni kan chan loh mai te pawh hi marawh chu khuanun za ngai anga kan chan tur tawk te chu umm. Min ven sak em em ang. Tunah tunah hmazil lo ei chhin ang. Hmazil umm hei ei chhin ang aw. Umm umm umm. A tui e. Khawpuiah chuanin khawpuiah chuanin pawisa kha a ni zel mai a heng hi chu fanghma te umm. Dun fawh te han heng laiah chuan tikhanin hei ei sen loh kha an let rem rum zel mai a ni a chung lam te hi a muawmna hi paih hlek a ngai a maw a bak hi a. tui lutuk. A mu lai te a mu awmna lai te hi a ni mai. A ngaw rawh ka pi tawh lo. Ka lem hlek a tawh a. Umm. An haw vek tawh. Umm. Umm. Umm awle. Haw phei dawn ang. Umm tikhan vawiin a ka hun hman dan chu a tiang kha a ni ta a thlan pawh tla leh nual mai a hrisel leh sawt dawn a ni khi hmaah khianin feh haw umm tiang khian lo sul haw tunah hian thereng te pawh lo sul haw thereng an tih kha an hram a umm lung te hi an ti leng a ni heng ho te hian eee boruak a nuam em em mai bawk a umm boruak thiang tak mai han hip vang vang fresh a ni helai vel hi chu maw. Tinge aniang petrol khu te khatiang ang boruak chhia mei khu maw khatiang ang awm lohna hmun kha nia ti hian boruak a thiang em em mai a a zang an hip vang vang te khan a nuam deuh mai a ni henglai vel hi boruak a thiang a ni saw saw lai saw. Mingtei te pawn la bung a nih saw. Umm na bung a nih saw sawn pa fa in haw tawh dawn nge ni an nupa zawk pu zuala te chuan hetlai hi tlangval tha te te lo kha a ni ta a a bu tha hle mai a khu mawi nghiau nghiau tak a ni mawi nghiau nghiau tak a ni umm. Saw lai sawn Pu Zara te nupa an rawn inphur bawr nasa mai a Bizet! Woo! Ngawk rawh! Ngawk rawh! Saw saw ta saw hmazil a test vel a ni thian a saw aw tichuan helaiah hianin lo sul haw te pawh lo la ta ila. A rawn in phur bawr nasa mai a umm ti hian umm tunah hian tunah hian chho chhuak chho rawn chhuak zo umm nileng a thlan in a bual. Aw ka pi vani hma rawn hruai a hnungah Pu Zara eh nuam em aw chawhmeh in va phur haw nasa ve eh khai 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 nula hriat hi pawh samtawk a phur nasa mai umm. Khawnge a haw tawh ami eh eh khai helai a hi helai hi tleirawl sang te a umm zo zo te an tia thenin rawn in a la phit em em mai ni ti hian. Thing tuah tur te a lo pu haw ngau ngau mai a, a ropui khawp mai. Chuan hetlaiah hian farnu ka ka u mai ti hian phur haw lauh lauh bawk a. Chuan hnung leh ah hianin nula mawi leh arsi a te khawngaih fe. Ka mi te lo han maw RC te e e ni zo dawn tawh em um um tichuan hei ka miau pa kha a nia aw zo thei lo um i pa nen mi e e um. A zo ve mai ang. Zo ve mai ang. Um.